Hello hello tun tum kan video chu march thla chhunga kan fiamthu hit zual lawr khawm ho kha a ni leh dawn a chuan kan video a kan ngaihthlak tawh hnu ho kha a ni dawn a chuan khawngaihin in lo like theuh ang in lo ngaithla chhuak vek dawn. Joseph Lalenkawla Khawlhring comment phone chhuah hlim khan kan thianpa phone ka set sak a. Bluetooth a hmu zo leh si lo a, bluetooth ruah min puh tawh a, a va buai i inthawn daih a ti ngar ngar buai thlak tak a ni ui ni thei dawn ka bluetooth a bo i inthawn a ti char char dawn nia aw ni thei deuh mai phone chhuah tir kha chu a bawn thei e ka nu chu. Iang fela te ang em em in lar lo pawh ni se, khawvel nu ka hriat zawng zawng ah a la rep hneh sawh ber a type tu nu hi a type tu nu or pa a nu hi phun hmel zuah zuah thin dawn a taima ngawt ang mahse i nu hi maw a taima dawn. Mi thatchhia in phunna tur an hre lo a, anna tur an hre lo. An mawl awm mai mai asin. An thenawm pa ui motor in a su hlum palh a. Leng ser nen va tlan pheiin leng ser nen va tlan pheiin thenawm pa. A va pawi tui dawn ve ui a dik lutuk thenawm pa a va pawi tui dawn ve a rawn phuah thim a pawi tui dawn ve ui a mawi lutuk. Hi, Zuala bialnu i ni em tih khan a va text a, den e aw ni e, eng nge a pawimawh awm em a va ti a lo reply kei pawh Zuala bialnu ka ni ve kan inang a nih chu a van pawi ngar ngar ve hei chu. Hydra facial tih vel hi chu a nep ka ti. Head transplant tih tir a ni ka duh ni. Hydra facial tih vel hi chu a nep ka ti. Head transplant tih tir em em a hei chu. A type tui hmuh chak awm hle mai. Dik chiah. In pa rawn chhuṭi dawn kha va tia. Awi Lalthian kan pa rawn chhuṭi zan hmasa ber a an che tak tak hi chu ka chhungten min hmuh se chuan sum an chhuah duh ang. Rapthlak e. A tai tui a kei chu a hawt ka tih he nui a tak tak a ni ka ring em em lo. Fit chu har ang a zing work Ek chhuak vangin two wheeler taxi in a haw. Ek ramah hi chuan min puh vek reuh a dik vek. Inthlan hmaa kan chhungte nui deuh sanga min be thin te khan inthlan a zawh meuh chuan min ui cho kal pel leh vawk vawk tawh. Inthlan hma khan ka nu hian fa hi a lo ngah khawp a a rawn thiam ve ka nu tih a rawn ko mai thei kha an awm nul a an awm nual a tih tur nia inthlan a zo a ka nu a dam lo a a fate khan an rawn ngaihsak leh tawh miah lo a van type thiam em em a dik lutuk inthlan hma kha chuan ka nu ka nu biakin chawkidar hna a dil a. Isua zirtir te kha engzat nge an tia a a nei ve nual an la lo ai a van thiam lo ve a i thian ten u far ban ah an hmang ve tawh che em oi khawngaih lutuk. Leinat awm lutuk hei ker ker chuan a thiante lah hian nuam an ti phian leh nghal tiraw broke tawh tawh nen ril lo tan ve sek awi hriam dan thuan hi ni e ril tan duh tak a ni aw. Kan thil ei tui huam huam ui. Pawisa nei lo lai hian a zual alawm hei hi chu maw ngei ngei a hre ve pum hian pawisa nei lo hre ve kan purse nen lo inzawm ve tlat a ni ka ring pum hi maw. An nupa an lo inhau an nu a thinrim nasa mai nupui mahni dik lohna pawh hmu thei lo. Nula thu lang hmu thei hle si. Nula thu lang hmu thei awm ve thei lo. Min nei lo kha chu vannei a inti ve ang chu. An pa thlawk chhuak tur thlah haw leh ka vawk chawpu kan indang fuh thei si. Ka ngaihthla. Pawimawh an inthlau ve tawh em a ni hei chu maw an pa thlawk chhuak tur leh maw vawk chawpu vawk chawpu indang fuh ang kha chu. Hei chu a inmil thlawt lo. Min ngei deuh tu leh min sawisel reng tu te hi chu han rawn luih sak sak ila tawngtai pui ngawt ai chuan a thawk hma deuh ang. A dik chiah mihring mihrinna atang chuan a dik tiraw Pathian Pathian kha chu han dah tha ta ila. Tawngtai pui ngawt ai chuan an thawk hma deuh ang a dik ve lutuk hei chu maw. Buy and sell group ah tlangval hlui lei duh in awm em tih a post a an han bel chiang a tlangval senior tawk ka khawngaih lutuk hi ka nui zel tuk an han bel chiang a tlangval senior tawk a lo ni reng a buy and sell group ah tlangval hlui lei duh in awm em tih a post a ka khawngaih lutuk an han bel chiang a. Tlangval senior tawk a lo ni reng a nula hlui lei tui no em te pawh an pa khan chhuak mai teh i tawng tam zawt zawt si ka neih peih tawh lo che a ti ve ngawt a an nu a lo duai lo nasa. I zakem, i duh a min nei tawh a, ka chhuak mai mai lo vang, ka nei hlum thak dawn che an ti mai chu an pa meng phawk nasa an pa tan hian kei chu lawmawm ka ti rinawm em nuthlawiin min han duat tak tak mai hi chu a nu tih mai hi ka duh thin ka tawng fiah lo hlen tak ngial dawn. Ui kei chu ka lawm e nuthlawiin min han duat tak tak mai hi chu a nu tih mai hi ka duh thin ka tawng fiah lo hlen tak ngial dawn hei vang hi nia thian an har em em le vanneih thlak deuhin an nu thla khat lai tlan tawh kha a ko haw hlauh mai a zan mut dawnah an nu mawnga ben taih pahin. Keng tel daih a keng tel daih a an ti a ken lovin tiraw i zak thei lo eee hrim hrim in kan veng a rawn duty police te hi an hmelchhe thei lutuk ka ning a van ler em em. Eng ati nge in vengah chuan police hmelchhe deuh deuh an lo duty bik le van pawi ve a city police ho khan hmelthat hlawm em em venga duty tur khanin lo pawt peng tawp rawh an chhe lo hlawm zuk zuk ania bus ruih nen a tu chu nge vawih sur sur ni chi lo khawp ang theh ui bawk si. Ka uak tep tep hui a ui ka feel pui thei kei pawh motor rui mi hi ka nia hrehawm kan kawmchhak nuthlawi han in sawi theih zia chuh kei chu ka faifuk tir thiam asin te a tia ka awih lo e. Uar thei em mai a ka hranawm em i hman tawh em tih a piang a ka la e ti ziah thian i nei ve em Keimah. Ui mak Pathlawi Lalthana pawn V-day khan a bialnu wireless earphone present a tum ve a, a bialnuin an hawng chu bengdar a lo nia, a tawp vek. I rawn mak tak. Pa pakhat pawh khan mau a pu haw a, kawng a kal laiin motor driver in a rawn ti ding a. Ka pu lo chuang ve la a ti a, chu pa lawm lutuk chuan a mau put chu leiah nghat chawrh pahin motor ah a lawn nghal a, driver chuan i mau put khu hlang nghal la a ti a, chu pa chuan nakinah ka va la leh mai ang a phur lutuk a phur tawh lutuk a ngaihsak hman tawh lo ka khawngaih zawk. Vawiin pawh ka va hmel chhe ni leng leh a nih kha ka chhiar tur dik tak a ni vawiin pawh ka va hmel chhe ni leng leh a nih kha a dik chiah ka va hmel chhe ni leng leh tlat mai a. Facebook ah khan zawngte a pawmna kha a upload ve ngei a, a bialnu chuan khawi zawk hi nge nangmah tiin a comment khang lang a, a bialpa chuan a pawmtu zawk che hi tiin a reply a, an che nghal hmak an inti duh dah vel em mai a, an uang ve thei hle a nih dawn hi. A nuthlawi ngaihzawng khan tete vawi khat khawiah buhfai no hnih an ti mai chu buhfai bag khat chu a thiar buhfai bag khat chu a thiar zo rang e chi ve chi ni sumdawn nan tha dawn riau mai maw nu pakhat dil chhut lutuk pawh khan mi pakhat vawk chaw phur kha. Hmu reng chungin eng nge i phur a? a ti a, vawk chaw phur hah bawk si chuan a ngei lutuk a, uai uai ui ka lawm lutuk keimah ang vel ni thin che ka chiar na leh lawk i ngaithla chiang lo. Nu pakhat dil chhut lutuk pawh khan mi pakhat vawk chaw phur kha hmu reng chungin eng nge i phur a? a ti a, vawk chaw phur hah bawk si chuan a ngei lutuk a uai uai ka pawisa batna ten an chhungkua in chemte an status vek engtin nge ka tih dawn batna te chu fuh lo ve hle a ni dawn a ni. Tlangval senior deuh tawh a chhungte pawn an beidawn pui tawh kha a thianpa in ler ve deuh rawh a tia a che hrut a a zo der ui ka lawm lutuk a bike khalh kha helmet a khum theihnghilh avangin traffic police pakhat khan a man hlauh mai a. A man tupa kekawr ipte zen pahin, Kha pawisa, i thiante hmuh loh laiin tiin a bike chuan a tlan leh nghal daih a. A tlan liam chiah traffic police in pawisa chu an en nak chuan cheng nga chiah ui style hi tha lutuk traffic police in nui za ngawt ang em em in Hei ka lawm tawp kawngah i zai ngai em aw ka inbual laiin ka zai thin a ti chu i rim atang chuan tunlai i zai khan a rim a tui awmpui tur zunna leh chhanna a nia. Nula ngo leh mawng lian chhungkaw dinpui lawih na tham awmpui tur in awm em? Pathlawi fel deuh mai ka nia, chawhmeh i siam thiam dan a zirin hlawh chu kan inrem siam mai dawn nia zak lo. Nakina nupui atan pawh hman theih tur ang chi kha Awmpui sial kha ka duh. Zak lo. Mawng teh deuh leh hang ngaihno bei kha chu lo inrawlh lo law law se. No racist a. A duh ngo ve ang reng bawk sia. Mawng teh deuh leh hang ngaihno bei kha chu rawn inrawlh su ti tlat mai a. Louis Zofa, Gluta, Collagen, Vitamin C Serum tih vel chhuah hma. Hel nuai tawpa khawvel lo nawr hmasatu zam chuang miah lo te a ngaihna an awm lo. Gluta collagen gluta vitamin C serum tih vel chu a awm a hel nuai tawpa khawvel lo nawr hmasatu te zam chuang miah lo te. Ui va han comment sual lai ui a comment dan hi sual em mai a. A bialnu mawng tam ben thak pah khan helai bawr atang hian nia ka duh tan che zak lo e a tan hniam sa e A bialnu mawng tam ben thak pah khan helai bawr atang hian nia ka duh tan che a tha a hawi hniam hle a ni. Awle tikhan March thla chhunga kan fiamthu hit zual lawrkhawm chu a lo tawp leh ta a khawngaihin like kha min lo pek sak ula chuanin ih video hi a ngai. Thla in lo ti leh mai thei a march thla chhung zawnga kan fiamthu chhiar tawh ho a ah a hit ka tih zual ho kha ka thlang khawm a tihianin thla thawpah thla tawpah emaw thla tirah emaw ka dah thin tih kha min lo hriatpui dawn nia zavai chungah ka lawm a min lo like sak theuh dawn nia mutui mang tha chu ei tui vek ule.